chuak nuam ule Vawiin nun kong Hruaitu atan Lalpa chu fak Rawh ti hi kan zir hule dawn anga tukin devotion atana kan mangle dawn nia samna barzale pathum chang somli pakhat thu longai thale masa ilangin Lalpa chu fak Rawh asipai ho te u adu zong te thin arong bol tu te u Lalpa chu fak Rawh Lalpa na thumal som ro se amen tukin chu Pathianni pualin Lalpa chu fak Rawh ti hi devotion atana kan soita kan khaning kan mangle anga Vawiina ama chi bai buka abiak buk thiang hlema Lalpa fak ngei turin biak in lam i hoyang u Lalpa fak ti te Pathian fak ti te hi he trong kama fak ti lai taka hi barak khu anti a mizo chonga kan le lin na a fak kan ti hian athutum aphok chuak zo lo dewa athutum tak arut wata chuan thing thia za tak chunga Pathian fak hi akok ma zo kani chu chu mi hengin Pathian ro puina le aza omna atar lan thei dan poimo takani awangin mi hengin malsom tu Pathian malasom let na ani te po ti ila adik thei vekani engwangin nge Lalpa chu kan za anga kan tri anga kan fakang engwangin nge ti hi zo na om thei anin ka ria a mi hing te ta na tha e ma a that na hian to pin tai anei lo ani ber mai khovel company lian te hian an thil siam fakna atan milar le email tha te sumtam tak sengin an roi thin India film star lar tak saru khan te hianin company rang rang thil siam a fakna a hian TV kan hmu fo thina hian fakna pakhata hian India poisa a vaibel singa le vaibel se somin kar ala thina ni when a hian Lalpa faktur hian chutianga roi hlo khope mo moina le larna le ming than na te eng ma nang le ke hian kan nei velem lova adikani ti Rawh chuti lai chuan Lalpan ama faktur hianin mindu tlat mayani Coca-Cola company hian fakna atan kumsang ni isom ni tulama hianin tin US dollar 4 billion an seng zia fakna mai maya 4 billion dollar zet an sen chuan an hlok do nem ni kan ti mai thei nasa takin hlepan la nei ani ni kumsang ni som ni pakhat January atanga December thleng khanin fakna an ti chuana a 4 billion zet seng ma sela somthum pariat point paruk panga billion dollar zet revenue hlepan la ne ni chu a hlok cher ni tira u milar ten faktira ti chuan mi ten an lo hriat zau pha ati khan an company thil an le sak thina ni nima sela TV ate media rang ate milar ten fakin khovel puma Coca-Cola chu darzau zel ma sela khisel na ngonga Coca-Cola soda na salutuk le engamote hian ring ko chung lama harsa na te thlem thina tin kan chen na environment ati chena sa ema vantlang tuitlan muntam taka chu sakin suminan le saka mire thei jok te tuitlan tur nei lo khop te nan siama mire thei chen na mun zau tak an company in bunnan an chu sakin suminan leya harsat na athen hi ana sa em fak chopin fak moi thin ma sela a fak tu te ngei po in an fak chung bak an thil siam te hi an in chuang lo an ein an in sak chuang lo chu khovel thilani fak chopa moi fak chopa lar Lalpa fak apoi mo na em ve thung chu kan nun na min tlana
kan sualangin min thung rul lova khongai na in min en kola aza ngai na awang chawin voina hian kan lanungani ama kan fakna hian keima ni in dam na kan chang thina pathian kan fak hian keima ni a hlok na omtel thina sumina lei theilo khovel thil fakna anga sumina lei theilo keima ni a hianin chakna te pathian pol tharna te kan donga keima ni nun nge po hian a hlok na tel thina lalpa kan fakna hian alama kan latang zelani ti tarlani na oma khovel thil te angin lalpa fakna hian side effect anei velo ni chu avan ro pui em ti ro chu wangin subject tu chuan lalpa chu fakro asipai ho te adu zong ti thin arong bol tu te lalpa chu fakro min tia min somani lalpa faklo tur hian tu ma an lian tok theilawa lalpa faklo tur hian tu ma an sang tok thei heklo chu wangin zaimi kan ni emo ni lo emo pathian thil siam jingami one kind of God's creation kan ni awangin thil siam te chuan min siam tu fakmai hi kan ti tur kan duty ani ti re ila Vawiin hian lalpa fakturin a ina ikalang pathian faktur hian abiak buk thiang lim ipanang ipe huna chok nilo pe lo chung po in lalpa hi fakang che achan chu thil siam te ti tur chu asiam tu fak hi ani ipe le pe lo lamanilo timi ni le ni lo lamanilo mi tu po pathian kut chuak lalpa siam to phot chuan engkim thothei to phot chuan lalpa chu fakro seti ni wangin vena hian lalpan fak aphu ma wangin nangle ke hi afak tu kan ni angayani chu wangin kan mo phurna hlen chuk turin lalpa fakturin in bo sayang lalpa na thumal somro se amen itong trayang lalpa kan pathian chung nung bermin mangai tu tukina Pathianni hundu takmin Hruai thleng le kan lome kan nun na chaklo takte min la zu anang ma fak thei tura hun tha min pe hrisel na te min la pe hi kan loma lom thu kan soye vena hian ithil siam te jingami kan ni tlata wangin min siam tu pathian fakmai tur kan ni na kan in thret chian thar le vena hian nangma fak tu kan ni theinan kan za hian min tran puyang che nangma fak thei turin nangin min siama nangma afak thei turin nangin min ti chela kan nun min bo sei thar le thewang che lali so Krista mingin kan dile amen